World Cup final in buatsaihna hei zanin chu ball dak kan ei dawn a ni hei ball dak ania hei nge ni yy dynamite extra spices chicken tui dawn hle mai a thak dawn ve hei chu dynamite te tel ni hi e hei nge ni 2pm noodles seafood e seafood te hei pawh bat dak thak chi hot chicken flavour bal dak that chi a han tui dawn hlawm ve world cup inbuatsaihna turu ta hem hem hle mai maw. Tunah a entu tur te zan dar 12 nghak thleng zo ngem aw. Vawiin nang eng nge a tan le? Argentina. Argentina maw Argentina fans maw? Lal vena nang eng i tan? 28 Eng i tan? Argentina. Argentina bawk maw? Argentina. Nang Spain ami? E ani chuan kei chu Spain ka tan dawn. In tan loh loh ka tan dawn. Spain a chak zawk ka ring tlat kei chu. Argentina ai Spain an chak zawk ka ring tlat. In en thleng pe ang maw? Naktuk zingah in mut a chhuak awm sia aw. Naktuk school in chawl mi? Ehe nuam ve. Eng nge in ei dawn a? World Cup en pahin eng nge i nei dawn? World Cup a tui awm ve. In phur tawh em? In au nasa dawn em? Football in tui em? Mizoram ah hian football ngai sang ber a ni maw? A tha dawn ve aw chuvang chuanin sarkar pawhin chawlh an puang ringawt mai a naktuk ah kum danga la thleng ngai lo world cup vangin sarkar in school chawlh an puang ringawt mai a nia thil mak reh ropui tak chu a ni ve reng reng a ni.